lal hriat puya bunglina ziak tu moite boy tlung miss anin sualania class 12 ho room atang chuan thomaron chuaka sarthan nen chuan kan pan ngal vata du tok ro sarthanan na ti shok rual chuan in sualate po chuan in thla lal hriat puya le an class monitor kan ruat rin zela an ni ti ka hriat chuan ka thohak mai lal hriat puya hmui le hmai chu thi dewa rin zela phei chu hnar atanga thia chu ba ka amit chu duk chur mai office amin ron zui ro tin sarthananen chuan kan chuak zuia anin sual reng maya mi pasul en college ho ha thla ka ni e tia sarthana phun mol mol lai chuan ka ngoi reng thung ke chuan anin sual lai ka voi khat mu na ni ya engma soitur ka hrevelem lo office an ron lu chuan ka lo en kara hriat puya chumin hmu rual chuan in thla hrun hmel hle le ngal anin sual chan kan zo chuan an soi du thak lo le ngala school compound na voi khat mai sual le to su in du ni chuan school huam chung lowa in sual theyang in tilui le ni chuan no chui ni tong sarthana ti chuan bungatin an chuak zuya engwanga in sual nge mon ni reng reng ni bana chuan ho tumin ka kal nak naka ka tho puite ain ka om nu fuala tu manom kring to lo phone chuan pa in ka kal zela gate ka pel rual chuan othian khat ri ka hrengal zat lo chuang ro hriat puya chu bike ne na lo la omani chu anek tai chu du da zat hian a ngonga chuan a da a phel thol duai bok a kamis la chu bil loina pot chuak zuya enge tun thleng thleng ai lati ka ti chuan a dar san ukin ka bial nu ka ngak tin nui le vur vur to ke min ngai zong lovin rual pui nu la te bem zok ro ka ti chuan mit meng tur ngan hian min ena nang po bong wangai zong zok ro ti chelei du big don em ni aron ti chuan kamel ngeka bong an ni lo ka ti chuan a havar nal zet lang chuan aron nui var vara ni e kamita chuan nang ma chi mei chia ngini lang aron ti chuan ha thlak tile tukin ka en topa he no pang hiang tin nge ka ti don po ka shelo ama ain kum sari line ka upa a ma sengai poimo lo nge min ti bue thul lo shim shim tai tai nang chi hi mei che nin ka en che mei che dang ka du lo an ni chuan min be ma min tlon thin ma sen ni chu ka du lo min nar tang tang reng lo te ati chuan ka mui ka pet zawa tai tai min ti zia su ka ming po ni lo tin kalpel mai ka tuma ka thlang che ka ti kha lulul su ka tan chuan ni minga ko rem lo chu ba ka mu ma sak ber che biang tai te ka tang khan he ming hi pungal ti in kalamaron kun niama min du lo mala ka chance nei ka bo pel don lo ka ti to kha lo chuang ro itlai mai ka sui thawang che ati chuan hial du to lo vina bike nuwa chuan ka lona rol thar lu lulani boka athuang chuan a om du le don a soyangin a om du le don ti la chiang reng kan tlan chu nu loka school no pang ho kan pha a min en ho ho hlom mai mi an ngai dik lowang ti hla om he pa wang vek khiani kan hot lai fal bok nen ngai koin om ngei don ti la chiang engwanga in sual ngei nia ka ti chuan ran hoi zoka atulani kha ti zong soi na ngoi le ngal mak bike chu chuang lowila ka chum dop duang chimom thiam lutuk in kot kan thlen chuan no te chu in kota lo omin lo phiat faya hriat pue bike ka tanga ka chuk chumin lo en ha mai ani mang thao tin ka en zawa asam ma hui that le mol mol pa chuan mang tha le tin an in lam pan chuan atlan zuya kanin hlat lo bok nen ka en zui renga utha hriat pue nen khan in ngai zong em ni no te na ron ti chuan ka hoilet vata ateu lo mai ka sir lai ni so tin ka ner na nga inin me ka ti hriat pue so na du mel che ka thian te ho poin an soin salatuk cheu mei chia phur mai ngai lo ngai zong la nei ngai hek lo dik tak chuan kan khuwa hi chuan mi pa ani ai la kan om lo nang chuang ai sak bik che ati chuan kanui ringota thian angin alom kanin en abakeng ma om lo tin in chung lam ka pan sana no te thu soi chuan ka ngai tu na lu tlat le ngal in ngai zong in min lo ngai tak takani mel nu te rong lo bol mol chu enin ka pan hnaya ka pui ve ngal zat voin chui nui na lo phone a rei fe kanin bi a
iu chana te po anin hruai ta ni hmel a thamai fanin kara om miau sia tina soipa mol mola min en ran bok nui sak hian hriat le po ka du to lo anin nei ber chuan a tha ni chu enge kan me dona wow mai an mo ti ina mai an bai belami chugatem ngal zawa a chhum zor boka a tui ngei mai an hi chu zor hne po le tui ka ti salam ai hian thlai lam ka ngai na bok nen karila ti tram ngal roi roi mai choi lai te chuan nu te rong bol chu ka fak cham chi a kan nui le dar dar thin tuna chuan uchana wang karil rungoi lu tuk pore ve ta tial tiala mi padang ero ni puitum na kanei lem lo anin min phatsan ma sela keima mi padang ngai chak na la om lo ani ber betu le bem tu chu ka mu ve nil nuala ma se ngai zong han nei le a bultran thar tur chuan kalin ring tok lo nge ka du zong tak kala muri lo te poniang kalu leng don i phalem hriat pui message suka ena leng lo in le kha zero in exam don to a tang ve ta che ti chu thonin ka khuma kalon kaya ka tang ve renga lom tuna chuang ka zir thei ri lo chu ba ka mule chak to che chu rem lo em ni tin emoji lungai tok lem chu ronda tela a ha thlak thin te min ngai zong chei to su ka ti kha hriat pui nang nen chuan kanin nei thei don lo in ngai zong tai la min engangin nge min soyang engangin ngen soyang che tin inu le pa lai nan rem ti hek lovang chu wang chuan atlai mai min du na ka ti re tumro ka ti chuan zo na chan har sa zet chu min ron zot khawa a zo na choi hi ani rc ki doi bo turin ti ta cheila i thei bi kangem ti chu chan dan tur ka shelo rc kan ban phak lo lian le eng tak khovela tang hla taksi chuang tin nge ka ti bo thei te lulang kha thili thei lo ang bok khan ka du na chei ka ti bo thei lo ka tan chuan rc ka thlir thei ma se ka khoi thei le ti dang lam thei lo ini zanai enga ma se ka tan ani lo chuna i moi nai thup tlata ka nai thei lo le zul che chu wang chuan nang du lo tur chen min ti to su aron ti khawa he pai te khin thu thatak taka hriai na soile nol thina thuak thatakani karing ngal pang i moi na mi zong tan ni ma se ka tan bik cho eng moi tak ni turin ka du che tran kala bok nang ma lak theinan chuan thi thlengin ka be mayang eng anga sanga pomin eng tiang hla pom ma la nang ma ka nei theinan chuan ka dam chungin ka pan mayang che ti chuaron soile a tinge ke min du tlat ke ai thai rual puyan tam em hi ka tia ka zot lo thei lo athu sei chuan min hne rutlat engwangin nge min engkim nei tu ni an chak em a chan chu nun nuam tak le hlim taka oman du wang ani ma se ke chuan nang ka nei che chuan engkim nei anga kain ngayang adang ka momo lo no pang zok po ni la ka ngak zok mayang che engtika emo chuan puitling ang takin min la en ve theima na aron tile a chu thu chuan min hne in min thong ani ber atir kha chuan rol thar om thadu lovin min fiam kuale mokatia ma se lo ni lo ti chualang chho zel ani hi ani muttuyo loin ngai tu ro min engtin nge min soi ka ngai pui mo ve don lo ke chuan ka nei phot cha chuan ka du tok an ni thu soya wanga ka hlim na tur ti chiat ka du hek lo an nin kan nuna thuan nei thiang lo an nuna boi mai ro se ke ni lo poin nen tam lutuk tin offline zuya ka chang to lo a soi chu dik chia minuna hian kan boi le lutuka kan poiron soi mi lo po lo soi seli kan chak zek zek mi awa hriat pui ngai tu ro ro chung chuan mit ka ching zui ri ri ya tuna chuan engma kala soi thei lo hunin nal hrilang chu lal hriat pui dingte nili chung min pe hel to nilo min ti lue moti turin aron lang zuka atlan chengal chi ale ngal ka du lo ti hlukin abulam hei chekal chu ko ngal thar boka zui to bik lo chuan in herin in lam chuka pana exam zo ni ani boka keipo ka thoveng huai mai ai zol lama ka ho ve zok theanga a thapia nang helam chu nuam ti veu ma ila mani seilen na nge chungaya na lo theilo ka ngak don che ka ti kha ti khan ka zuna oi turin ka siam don che ka tel lo om theilo turin aron ti zui sham chuan hoile du to mi lovin ka kal zom zata
lau thakim misual nu thik ve to em ta che ron ti hluk hluk tu chukamel sawa kasira thohuam huamin ron kal ve a tai tai tinge min du ve hi tum chin mi alo aron ti chuan ding datin ka en kar mai du tok to ro ka soi to kha nang le ke chu kanin mil lo kanin upat hlei lutuk irwal pui ngai jong jok ro ka ti to kha du che tum na ka nei lo min kian san jok ro ka thu soi wang chuan a meng rum ta al mai a thalom ka ti boi to lo wang che in lo upasi min chen top si lo te ro pui si i du dan chuan om ta po che kha mi hring in a ti na tang che khan tin a reng che ro se ti hlukin a tlan son ngal nul nul mai chumi hnu atang chuan miron bele to ngai lova ala sin la ka mu to hek lo mia block ti ka hai lo a message mu tu ra om lo chu ka ruak khoi hian ka hria ama ka chuan min biak renga wang khan ka chang thadu ngai lova ma se han re chi chungaya ka nei man ti chiang takin ka hria aizol lama ka ho chhun zom bok nen a chanchin ka hreta meu lo ka chol rei don chuang lo boka biak buai ka tum ta lo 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 ke aina nawa ngai zong ve taila engtin nge ka chung ten an ngayang min dem na sadon lutuk tlat aizol atanga ka let le nu class kan tran masak berni chuan mai vel ban dei sina tuam bur mai ain sual le to ponima na min mel du thak lo le ngala mei chia te zo fiam ku zuk zuka biak ka tum bik thak lo zirna chungchanga kho then oma ka kalangaya wangin nu te te scooty chumangin keima in ka kala hun kan man rei tak phian awangin khothima ka hoa ka hlaurio le ngal zan la cho votin lir thei dang tlan an wang bok nen lauril rutak chuan ka tlan zela van duai thak lu tukin ka scooty la chola chezui ti nun le ngial ka tum point ka thei thak lo zan la cho rei tul tul bok nen motor ron tlan lan om der si lo nu te te la an mut karin to ba ka lir thei dang an nei bik lo bok nen tunang zan ria chuan khoya chuan na tur nge an mu bi kang lal hriat pui chu ka ngai tu chuak zoka ka phone chu phorina number chu ka en wang wanga rei fe ka ngai tu nuwa ka khol ta topa ala duang em ka shelo ka ti dana wang kha na lalung oi lo ro pui bok nen atopa chuan ron rikhapa ma se hello po zuk di du mi alova isha them khur lak lak chuan ka ti ya chu ta tho hakin ria e enge poimo aron ti toy tuka bia ka hu phur om ngoi ngoi no pang jok mani se kain thlung zo vek min lo shwe thengem kalkonga ka scooty chia a ka ti chuan rang zet hian kom na lai min zota ka hril hnu chuan phone da zui ngala in ku khor lan in scooty bula chuan ka thukhur hlak hlaka ka bul vel thim china te chuan thoma om le rak rak thin bok nen thla muang du lo ngei mai darkar chan betling lo dewa bike ri ka hria a ka ding chuak ngal vat headlight in min ron chun hnu loka hriat pui chu ka bula aron ding chota ka lo hnai ngal ruak engma soima chuan in ngai tu buai mi lovin ka lo ku a har sat na ka to piang in ka bula om zia ka tan po hlu lo thei lo ka hlau lutuk henga ti hian thom ron om thina motor ron tlan la om thei si lo tin ka khur hlak hlaka muang changa min nam son devina kut kor chu phel mol molin ka kuta chuan ron ro lut mol mola avot ka ti ti hrian nge yang a jumper ron ken chumin hak tir le ngal mol mola ka tan chuan lian thanek nok hle avotang bai khal turini kha ikut kor hi bun le jok ro ti sapin ka en chowa alangoi ngur reng chu chil lem khalin motor lo tlan se chu lo khol che po ka tum mi alo nu te te lan mut to don ba ka lir thei dang nei to box si lova ka ti le a lo ngoi hle hle ro hetianga vot tor ai te chuan ma da in min lo khol mai ta che i muye duk vek hi ati deuh hluk hluka i thin rim sia biak che ka hre alom ka ti chuan anui saka ngoi reng chuan ma flar or lai chu ka ngonga aron vet mol mol mai ti hian la om ri ang i taksa khalum phot sela kan hodon nia ti hi chuan a thalo tin kongpuya chuan a thua ta hian lo thuro i lum watangai nia tin a kapkar thutur chuan min hui zawa tuna ka om dan hi tleirol ni le ang mai te hian ka in hria nula senior ni to lama tleirol anga in hriat le tlat chu ka nuya za phian le ngal engma soito bik lo chuan ka thutla a
aron in ring sa te pawh ni mah na alain thuam lum tha viau kan hnung lama tang chuan ka konga a kut ron rolh luta a awm ngeng thei tur chuan min hnuk hnai ngal zat ka lungla chu phudot dot le ngal engtin nge hetiang ron ken na chang te hriata ka ti chuan io khur na sal tuka voti ti ti lang chiang alom nula ve puisi thom na lum hak na chang po hrelo khovo zia hi hrevel wem ni ati zui ngal muka kan tlai ka ring lova ka ti chuan engma soi to lovin ka dara khabe ron ngat le ngal thak bok hodu bik lo chuan ka ngoi hle hle ringot kamang anlai min tran pui tu om chhuna ni thin wang te po hianiang karil ru hi dang ve ta tial tial tila ka hailo ngoi reng chuan kan thudun ren rona thom chu hrele thin ma ila min ku tu tak salum thur thurawang hian ka phuto bik lem lo tai tai ka beng bula chuan ron phun sapa ka tak sakhur der der te chu hria te po niang alama min kuai herin thim kara chuan min en reng ti ka hre kalama ron om hnaya ka hmui vot thlara chuan ron fop ngal chat ka phudeu zoka a hmui lum ham ham chuan engtinama min siam ka ti mai ka chang lova ka hnar hek lo he ke ai no pangdai zuna hian ka wai tamai em ni ka biang ton tona vuanin min en wang wanga anui ta hak idom lutuk tuna chuan thil hre thiam ve tran ni na lang tin oma chuan min ko beya uchana ka hriat puya omang hian kalaka om ve ngai hau lo ti ka hre chuak chi ani ani khan min ngai sak ve thoma se heti ngang hian om ve ngai lo andang hlak ka ti mai ka soi thiam lo zok an laka ka dan po adang dai ani ka ngoi kara hemi pa ang chunga hian tluk lu ka duani ber ani ai uma nila ama in nga du na ka nei bok avotila tiem ati chuan lu thing nar narin ka sona hotong ka chungten min lo ngai chang reng tong dar somari ma chu min ngai tu lo turin ka tia ka ho man hun tura chian lo wang khan ti in ka soi sapa ka kut churan vuan le in ron kun hniama ka du na chei pom veta ka ngayang naktu ka scooty chulak thir mai ro chabi khakla tin bike lampan chuan kan kala kan tlan churual chuan a korip te a ka kut zen lu tin na hnunga ka beya aron nui chadat mai chaklu tuk lo chuan atlana kamuda chuak ve to bok nen kamu thlule thin inti har ram ram tumin kalu chu ka thingle nak thina kho chung kan lu ta ka chuan ka thohuai mai in ko thlen rualin ka chuk wata akut kormin bun tir chu phelin ka pe a ama flar le jumper ro kolri turamin tia wang chuan ka phel du talova mangthra in chung lu mai ka tum chu ka kuta ron manin voi khat le chi tin thim kara min lu puin min fop le wang wang phota ka chang let ve ta nge bok rei fe ka nom nu chuan in chung lama ka tlan lu ta ka lungphu rang lutuk chu domin ka nui sak mai good morning ka bial nu hriat pui message ka tho ruala ka hmuwa wang chuan ka nui haka mi ein ti block boka kan ti lui hlaka nge morning tunge o tin ka vazota min shelo dervel suo ibial pathar tum huk emoji ronda ka chang mai lo kala lai tlat la thakim min chang ve ta che aron tile ming pum lololin min kausu tin mi kara ka bial nu min ti mi su tin ka du dan chu ka soi keu kewa na ho thei bial nu ka nei ve a thup ka tum reng reng lo aron ti chuan ka ner sak mi hria tala puan zar vak ka du lo ka thu choi ro kala in pe lo thian nga ka nom nang ba khan lang ri su se ka ti chuan a sin ngal nangin min ron reply mai lo atopa chuan ole a thalom voina result chuak dona ka pa sani chuan nge min pe kang kanui hak thil pe ka be sei kha kring reng ani pas mai ni lo pakhat nai ni phot chuan ni du du ka peng che ti chu ka thon zawa ka subject a ti thavio ma se midang subject a karin chi lo wang chuan ani pakhat chiamo iti tak takem zanina kan lom nga lang ati chuan tha thei don lo ma se kanui hak te renge kan tho chuak phutange phone ka da don ania tina chan na po ngak to lem lo chuan room chu ka chu san zuya skula kanom le to a
pakhat na kani sia ka du min pek don kho ka beng bularon ti tu chukamel ho result kan tar na lam chukamel le thin adik ngei boxi hetiang hian le kha lo thiamang ti ka be sei phami lo a thian te chuan an ron chi bai nak naka kan paruk chuan school tuala thutnan siama chuan thu in kan ti nak nak mai a thian te ro kan nel san ni boka an kianga in thup chu ka tum lem lo an hrele vek zo kang ka kut chumi mu lo turin ran vuan le thina ka en wang mai en chian ta ka chuan mel that zia ka mu bel amit mulpir deuh sangte asam buk lamma ma te chuin me ti pia lamani zanin chumis inin bula khan zai pain pass kan lomang chu tram exam mani selom nge angai nangni pani phechulom tur danga om dinan ron ti chuan ka mui chu ka liak zawa soidar mi sung cheu tin kalai deuh bok nen ka hoison wat ka zirlai te mani se mei chia jok na chu ka lai lo thei lo class kan lak lai te chuan hriat puya chuan keima bak min en lo min ti buai lek mai ka chuan nu chuan ka thahuai thei ama enga ka ngai lo khani za na tang chuan ka dang lam tlat si ka tho pui te nen chuan kan ti nak naka result thatak kan nei thei chu kan lo mani ber mai tun hi school an hon tira tang result hat ber tru mani bok nen keima te chumin fakmol mola oman tinuam lo zok ma mai nu le pa te ko nak tuk lama hun manan ti chupom tlangin thingpui te kan in hova class ati tha te thil pek kalo tiam to nen ka lei nge ngai don ti ka hria an pass vek chu kalom shim bok nen pek nge chu ka tum bok hetiang result tha nei chu teacher te tan po hlim lo thei lo class danga ka lu le point le kha zir tir pa chuan ka fak mol hloma an mela lom na le phur na ka mu mai hek lo holama chuan hriat pui nen kanin phur chuak le a thian angin kanin soi bok nen tu vak ma in min ngai ven to em lo in ko thlen ma devin ka chuka kalai deuh tlat to tinge khate om tuta ka se lowang che khai bianga tai le tuk to nia local te tin mi in lo nuaya chuan min lu puya minen te tinge ni sana tangini lai zela izakem ni tleirol zak zumang mai dak te mo email try hlia lo tur kain chuan na ber tur ani hi zanina chuan kan pani chawti dun du ka ne nia tin min kuida ka amita tak chuan ka en ve takar tinge ki ai nau da hi ka za tak lat ni uchana laka kha chuan ka zak ngai hau si lo ka fob du che ati chuan ka chil kalem khal a soi khera min ti kon fi lo zo le vek don soi khera nga em ni tin ka zot zawa ka khabe a chuan ran tuai heuin ran kun hniama ka muya chuan ran fop ngal chat mai a form kur ngonga chuan tham sakin ka ding dilip ak aka ka fop let ve ngal zat kalome chance min pe ka wangin kalphot ro ikal nuwa karon kal chawang mi min hui du lo kha tin min nor kal zuya keipo chumuang chang to lo chuan in lampan chuan ka pheya ka mui chu ka tuai pa hau mai hriat puya min fo hian ka dang lambi tlatin ka hria mi pa chu fop ve to thin ma ila hriat puya min fo nen chuan adang dai ani zan lama chuan an soi ang ngein kanin bulmaya chuan an ron kal khoma nutei chu ka hril to bok nen note nen chuan kan pan pheya hriat puya in thuam dan chu ka nui sak mai jacket pol deuh hai na hnuaya t-shirt dum ha a jeans ke kordum nen chuan in me hlia mai thla eng bok nen boruwa ka nuamin a thiang em a chhum chu om pheu bok hriat puya bula chuan ka thu thla a au hriat pui u thai nen hian inin ngai zong em note na ron ti chuan ka lo mel ko ka ngai zong e tuma hrilo tur i chung te po nangni chin in hriat ri hi tok i hra thiam em hriat puya la chuan lo ti ol sam et le ngal ka ngok ngal zau note la chu bungat ngatin inin me kan tilu tuka in mel thadun boxi a oi chu kan khonu lai nan tluk lo note la chuan lo ti deuh le ngal zira te ho chuan an lo nui pui dara in mak mai in zak lo kha dora vakal ula thilwa lei ro kati chuan an vai chuan an kal dia ka enge ka pek cha sui du midang om lo lai chuan ka zota nakina kan pani chom ka du chumi huna chuan le
tin ka kut chu vuan ngal chata midang ron thlen chuan reilo te zai nan hlasak la chuan min ti hnual deuh rui mai itiam thu hretu chhor thlapui a eng ruai pial lei moin chhai thar beli ni liam ta mo luai thlinu lamin tiam zong te kha o don kir le ro der thiam mi u kangoi ngara uchana kalangai tu lo theilo min latina phatlat si hriat puya chuan ka om dan chu hre thiam ani nge yang kan bawa khar lukange in du lein lo ho mai don nia lo beng cheng lu tuk su tin min kain min kalson puya ama kan kalna tlang ponga bok chuan min kalpuin phul hnim omna chuan min thut puya le ka du chu ka dil tong cheo amana to don te mai nia a hlu bok si nui chunga ron ti chuan kalo nui ve hak engei du soila kalo in tiam to sia tin ama chuan ka dinga angoi wangwang nuwa i thin lung hi ka du aron ti chuan phok setin ka ena kalung zona chuan a kut ron da in he nat na tur mek thin lung hi ka du tuma nan ti nat le to lo nan min pero ka du ani ati zoma chan dan tur ka shelo mi padang in min trom puya anti na to lo nan min kol tir vero kei chuan eng lai po ti hlim ka tuma ka ti trap ve mai mai lovang chu chu ka in ti amani tai tai thil dang ka du lo i thin lung nei tu ni chi ka du kala no panga i du thu sam mi pa po ka ni lo mai thei en kol dan chele du dan che po ka thiam lo mai thei ma se ka tina ve ngai lovang che chu wang chuan min pero kalo en kol ve ang tin ka kut chu vuana hriat pui ka ti sapa soi mai tur ka shelo ka ka tanga chuak chun chu ming chawani ka nei du he thin lung hi mi padang tan ka phal to lo ama tina tu bulalet le mai tur phei chuan ka kaltir don to lo en kol turin ka in huama he ka lung phu hi tromin phu to ro se he ka lung chunga hian cholin rin chan ro se tin min en chukrana thla eng ina chun na mel lang vuai chu ka thlir renga kanui ta saka tumchin ta che ma se voi khat nat nan ka plut le ni chuan he lung hian eng lung phudang malalu to lovang he kut le mit taksapum hian na hnai na en le to hek lovang kati chuan min ku in min thut thlak pui le a thil min dil tur chuaman tam si ma se le ngai mi alo ni renga he mi pa hi ka chiang chho zel don ni na lang adar ngeng chuan thla eng ringin kan ti dun sep sepa tinge min blok reng renga kati chuan a hnara khoi zau chu ka mu ngal mundang a mel ngal daya a ka blok chepo ni chi alo ati ngal nu mai nui hakin ching to mi su chuti lo chu ka blok veng che kati chuan ron thungil awa atul hau lovang min blok vai te ka shem na chu na viau mai theiania ati chuan ka nui le har hara phula chuan min bot luina sir zong chuan ka chunga ron boka ka du ngoi che tin ka ngong vel chu ron fop ngal zau zawa ka muya chuan du tho zet hian ron fo zom ngal zata hriat pui namson mai ka tum lai chuan ka hnute chu ron shrom bor bora du to kang ka ti po chuan ala che zom zel tho hriat pui du to kang ka ti chu ka ti deuh thata chu vele a tho chuak ngal vat tinge in ngai zong kan ni to alom ati chuan ngai dan chu ka thiam lo lem lo tun lai nu la le tlangwal lo palutuk lawa hian sex man mai poiti lo na tam em a achan po nam dang kan copy na satwang le tun lai changkan nei na ken tel pakhatani a thalo hle bok a hun mai nan che suala a to panin chhir bok thin nilowe a hun ma kan man mai chuan ange mei chia ten hlut na kan nei ve tong che sual taila min mu dan dang dai thei bok tin ka thiang hlim nei ka pasal tur tan ngei hlan ka du tin ka ngoi data kanin nei ngal mai don alom ati chuan a bianga ka piei zawa nilowe ikum te han upadeu sela hunin la hril mayang chumi ma chin su mang o kan thiang hlim na hi vongila mei chedang om ngai su se anom dona ka thiang hlim na chau hi du ni chuan min kian san zo kang che mei chedang anom dona ni chuan ka in thiar fil hi mai dona tin mei chetan chuan kan thiang hlim na hi kan nei hlu ber sum poina lei thei lawani chuti rualin mei chetam tak van duai ta the anom that du lo wang ani bik lova
mi paduk tak lo le mangai tlak lo an mangai wang zo kani mi pamol tak chuan an thiang lim na hial hlan huam mangai tu hmeichhia an musit zuya ma se chu chuan meichhedang laka fim khurnan thlen hlau zawk thin ti in na kut chu ka tuai hau hawa shereng ro mi pa ma ni bial nu hluyemo ma ni koplai te ne nan om dan thian te na soi zuap zuap mi pa dik tak le pa takan om ngai lo mi pa dik tak chuin sum theya a meichhia ti mol pho ve ngai hek lo aveng him zawk thin kati chuan a bungat ngata ole ahun ma chin sum ka tumang ma se in sum hi har mani ka manga iwang cheponiang nang chi hi ka nai om chuni ni tin kamala chuan ran mua i mo tai tai ka mu ma sak bera tang che khan ka du ngal chea ke ai ni upa ti reng chung po khan ka hlat thei mi lo che ka tum ve na salutuk ma se thei lo ka ve tul tul chea tin miron en chowa awahan du om tak zeb ve tri tre thian ei ngai lo reng reng reivak lo ka nom le nuwa midang om na kan pana an lo bo diek to mai